Chibai u le a hmasain kan video te min lo en sak a like comment share subscribe min lo tih sak tu zawng zawng te lawmthu kan hrilh cheu a tun tum video ah chuanin hei mazawni hi a vawi thum parna nge vawi hli parna ka chiang ta lo a lo ni ta a chuanin umm kha kha a par hnuhnun a. Ka cut a khatianga par leh tura kan sawngbawl a a lo par chhoh dan a te kha kan en chho leng a hei june vawiin hi june ni sawm a ni tawh a khua hi a cheng nasa tawh mai a ni chuvang chuanin saron te pawh an par te a tlo tawh lo va a par chhun chhun ang te pawh hi eh eng nge ni. A full bloom tawh lo em em mai a maw a season hu lo ve tawh a hun lo ve tawh lutuk a ni a par a hi chuvang chuanin a la par awm chhun chhun khatianga ka lo tih dan ka video ka lo dah that a khatia ka ka khawih dan vel maw khan tianga ka tih dan hrang hrang ka lo dah chhoh a ti kha hei hi tihianin umm kan ti leh dawn a ni a ruah hi a sur vak vak reng a chuvang chuanin ih duh ang tak pawhin par chhun chhun ang pawh hi ah full bloom lutuk thei lova chuan a par rei lo bawk a chu mai bakah chuanin hei a par thenkhat chu ih video ka lak hma ten maw a lo chuai leh hman a khatiang ang khanin tlem a. A par full deuh te kan ngai chang a khatianga kan nghah kha mahsengin umm a then chu ka lak hman hma ten a lo tawp ve leh zel bawk a maw chutiang vel chu dinhmun a ni a kan aw chuanin khatianga a par hnuhnun ber atanga tianga a lo par chhoh dan a kha ih ka sawngbawl a ka enkawl chhoh dan a kha kan en chho zel dawn nia aw kan video te tawp thlengin min lo thlir sak leh vek dawn nia. Vawiin tun hi vawiin tih lohin tun hi tiang aw tun hi April ni 15 zan a ni a hei zan zanah ka saron tuai nulat hna hi ka thawk a khawih tur hi ka ngah lutuk a chuanin chhunah hian ka khawih seng lo va zanah kan thawk dawn a ni hei hi Mazawni kha a nia hei hi vawi hnih nge vawi thum a par tawh ka hre chiang chiah lo va chuanin hei a par hi lo chuai tawh a maw ka video te ka en let leh lo chuanin a par zat a hi ka hre thei tawh mai lo a chuanin eh hei hi ti hianin a lo par chuai tawh ta chuanin a par chuai hi hei ka duh aiin ka khawih har a umm chuanin a parna hlui hi hei ti hian a ther pawr sung mai a ni maw heng ho hi vawi zan inah chuanin ti hianin kan thian mawlh mawlh ang a hei mazawni te umm eng nge golden yellow te monalisa te hi family khat an ni ang ka ti thin a ni a chhan chu an hna hi maw a tle deuh hlar a chuan an thang uak uak lem lo a ni heng te hi ka neihna. A rei tawh khawp mai chuanin thang vak lo a hei a par lai pawn thang em em lo a sep hi cut vak pawh ngai lo a ni maw ti hianin a mawi sa em em a chuanin cut vak lovin ti hianin a parna hlui hi kan paih pawp pawp anga chuanin umm lei tha tuiin kan chawm leh anga maw chuan tikhanin ih fur ruah tui tam hma te hianin a par hei hi a par nawn leh hman angem tih te kan en dawn nia aw hei hi a thi ang hle mai hei thi tlat hemi tang hi maw chuanin hei hi aw ka hna tur kha chu maw ka tia a parna hlui ti mai ang hei hi. Hei hi hetia han tih han then fai sak zung zung a kha a ni mai a a sep siam em em a ngai lo va chuvangin hei hi kan thian leh char char anga chuanin ka then zawh ah kan en leh dawn nia aw then zawh hunah kan ti fai leh vek ang che hian aw mazawni a ni aw hei hi hei then phei chu lo hnah lo hlup hlup tawh lutuk hei. Tiang hi then lai an ni tawh a then lai hei hi ti hian hian parna hlui hi kan paih char char ang a. par leh hman teh reng em tih kha kan en dawn nia aw. Hei awle hei ti hianin a parna hlui te kha ang zawng zawng kha ka lo paih fai vek tawh chuanin hei ka pawt nasa teh mai nia hruia ka pawhna hi in hmu em. Hetiang hianin maw a shape dik tur hian ka lo siam a chuanin a hnah hi a lo chawr no hlup hlup tawh a chuanin hei hi a par chhunzawm leh maithei ang em ka hrethiam chiah lo va maw par leh beiseiin ti hianin kan han enkawl chho leh dawn a ni chuanin ih englo a lei hi han chawh phut deuh ka duh a maw chuanin ih a lei hi ka han chawh phut deuh anga chuanin. Lei tha tui khanin hneh tawkin ka lei anga ka lei tha tuiah khanin a ek te ka telh tho avang khanin lei tha dang chuanin umm ka chawm bet em em dawn lo a nih chu maw a ek tui te la tawih thei kha ti uih hmul mai kha kha khan hei hi ti hian kan chawm leng a a par leh hman em tih kha kan en dawn nia aw hei hi a vawi thum parna tur nge vawi li parna tur ka chiang ta chiah lo a kan sawi leh dawn nia ka lo en chiang ang a maw kha kha kan siam leh chu ni e vawiin hi june ni sawm a lo ni ta a hei june thla chu fur a lo ni ve tak tak ta a saron te pawh an par tho nangin an par nasa tawh lo viau mai a amaherawh chu khatianga ahh a par hnuhnun atanga kan enkawl chho a a lo par leh dan khami bikah te ah kha hei hi kan rawn ti lang leh ta chu a ni ta a ni maw june thla ah chuanin hei ti hianin mawi takin a lo par chho ve leh ta a ni a hei hi mazawni a ni a mazawni hi. Umm golden yellow kan tih te monalisa kan tih te nen hian family khat hi an nih hi ka ring ve tawp a keimah hianin an hnah te pawh hi hei a tle deuh a ve hlarh a an par hi a pawr tha em em bawk a khatiang ang kha a par dan te pawh kha a lo ni ta maw kha kha kan rawn dah ve leh a ni e june ah chuanin saron par hmuh tur an tlem tawh viau mai a kha kha a par a kha kan ti lang leh a ni aw.